ke ni chu democracy ram kan nia kan van nei e chu ti khati kan ti mai theya ama ko chu democracy ti chu enge zia ti kha tun tu ma kan suenga democracy ti hi correct tonga la kan ya demos ti chu mi pui ti na ne ya kratos ti chu power thil ti theina ro rel na te ponang chu mi suina chu ne ya agric tong chuan democratos ti ne ya chu democracy tin kan soi le ya ami zo tong tak chuan mi pui ro rel na ti na mai ni democracy lo chhuana bul chu greek khopui pakhata tongina ne ya mi pui te chuan an ngai dan le an du dan te kha an khorel tu te ma chuan huai sem takin an soi thina ni ti chuan kal phung thak le du dan thak ten han duang ta chu ta tang chuan mi pui te chu tangwalin democracy kan ti mi pui ro rel chu alo piang ta ni tin an soi ni ti chuan thutluk na rang chu huai tu ni rovin mi pui te chuan an siam ta zera committee na ban kam phang te po hi aniang chu kan hre thiam thei dan turin chu ti dan khang hun la ya mi khing te kha anin tuk tlang lo em maya sal le mei chia le no pang le agam mi ni ve lo te chuan vote an thak thei tam me lo me ni chu tun hu hian mi pui ro wel na ni ve fc ma se dikfam kim tok lo te kan soi thin te po kha ani thei o men tia kum zabi pakhat na hun la ya greek ho thil ti theina an plak niam deuh nu khan mi pui ro wel na an local pui thin po chu a chuai tel ve ta tlat mai ni a hnu deuh fe chuan makna kaw ta an tia chu kum sang khazan hi som panga khan an saina chumi na atum ber chu england lal chuan adu duwa ro a rel lo na tura in kai khoina dan mu mal tak zam sa zom ani berang chu mai ni rovin lal me point an ram dan le dun om sa kha azom ve nga ya adu duina bo che thei bik lo ni ti thleng khan chu ta chuan an thil saina chuan om ta veka ola kalam pangkha chu lo du tok taila tun huna hian democracy rama kan om kan tia mi pui ro rel na rama kan om ti na ne ya mi zong nang le ke hi ro rel tu chu kan ni ti na ni chu ama ro chu mi ni wang chuan dan le dun du dan in kan siam thei ti na ni chung lova dan le dun siam tu kha kan du kan thlang thei ti na zo kan ni chu kan kha thiam em ma se democracy kan ti hian mi puin nang le ke in vote kan va thlak sa thliang ta hian azo ani lawa ram mi pui te du dan te ram chunga nam dang lo om ve te chungchanga kan thuthluk na tur te tin kan sa khuwa kal zel dan tur zong te kan kuta hian a om ve kan ti kha kan khriat te langai ni ti chuan tun huna democracy mi pui ro rel na kan tia hian thunei na chu chi thumin a then theya pakhat na chuan legislative an tia chu dan le dun siam tu te ti tai la ol sam me ome panhina chuan executive an ti le chu chuan dan siam kha kan zom nge yem ti chian tu te ani de ta ni tin a to bera chuan judiciary an ti le chu mi te chuan dan chu kan bo chiange bo chelo ti kha min endika min judge train pok ni kan kha thiam em khang pathum kan soi tak te kha fair tak le in khai rol takan tho ho lo chuan ram ro hel na kha a hlo tling thei ngai don lo ti na ni phot maya om zia chu mi pui te point kan ai o kan thlan to te dan siam chu kan zom ve nge tu ani kan zawa in kan tran kol tlan ve ka ngai ni mo apathum khan apathum ba ka mi pui te nen chu ti ni lo chu mi pui ro gel na hlo tling takha a om thei don chuang lo ni ti chuan democracy rama ro gel tu te chuan enge ngai pe mo ber tur kan ti chuan ro an rel na mi pui te du dan le an ngai hlu zong le an nam kal phung mil zera malam pam pui kha an ngai be mo tur chu ni an ma mo te poneng chu mo democracy thatlo na pakhat chu awm ve le chu a tam du dan kha alal zel mai ni ani lo zo kal phei chuan diklo takin mi pui tam jok chu hip khom ni in ram ro gal na diklo le thuan op tak maya ram kha asiam thei tlat maya mi chu eng angin dikin felpo ni ma se atam jok in an thlop si lo chuan dikna chuan ro rel thei ngai don chuang lo ani chu a thatlo na pakhat an soi ve nia democracy rama kan chenga ma se mi pui enge mozat ngai dan ne mu mal lo kan oma vote thlak lo hun puwa a thok na pianga vote le rang thin kha kan tam chuan mi pui ro rel na ma cheng sin mi pui ro rel na ni mi lo tu te po le mo ro rel na ma han kan cheng dai thei pok ani ti kha kan khria ngai ni
chu wangin engpola ma ke chu ko om lo ti amo engpol ma ka support lem lo ti rengot kha thil a thlak tak mai ani thei tlat mai a democracy ma kan cheng ani si chuan tu te hi nge medik nia tu te hi nge kan ai o tu tan thang ti kha kum tluanin kan lo ngai tu ve tu ania kan lo chhut neu tu ania chu tianga ngai tu na po kan siang pe lo ni chuan le atam lama piang on mai te ma ni lok na tu chu ngai tu vote thak mai mi te kan ni chuan rogal tu ten dik lo taka rowan lo rel ta ni point soi sel thei kan ni big lawa a chan chu ke ma ni nge po khan kan ti tu kan te big si lo ni chulai chu kan khre thiam nga ya Winston Churchill chuan democracy hi ram rogal dana chuan thalo pol takani tia adang ho hi a thazo ke ka ti na phei chu ni chuang lo ti na soing he ni aum zia chu democracy rama kan omani chuan mi pui rogal na ni ang takin mi pui a zirin ram khuai tu kha an tha theya mi pui a zir vekin ram khuai tu kha an thalo thei bokani ole kan ram mizoram ngei po hi democracy ramania kan khoibeka vote kan thlak thina ti chuan ngun te bin han ngai tu chu chat ta la in thandon naya chau nilovin tuna tang khan tu hi nge ram tan thang ti ngai tu na i seng ngai lo nei chuan ram khuai tu tha kha I phu lo kan phu lo ti na ni chu wangin he video en tu zong ka cha du chu engpau ti mi da sa po ilo ni theya ilo ni lo thei boka hem pau ti kan nei ho hi amal te in han chut ve thrin tai la hun kal towa an sul nu zong te po kha han chut tai la chu ta tang chuan tu hi nge thang tu te hian nge ram khuai se iti ti le idu ber kha vote thrin turin ka som se a chu ti ni lawa a thokna na le I ham that na tur chau ingai to chuan kan ti fu ngai don lo ni ram khuai tu kan thlang thrin ti riaila I chung ko khuai tu kha kan thlang don lowa in kho khuai tu chau po kan thlang don lowa mizoram pumpui khuai tu kan thlang thrin nei ti hre chung khan ngai to na zau zo kan mang thrin tu ani mizoram khuai tu thai thlang ani chuan mizoram chunga nang le ke po kha kan din mun a thangai ngai don ti kha riat tu ania I chung ko khuai tu tha chau ingai to chuan mi chung ko tu ma chuan an tuar don ti na ni mi chung ko nan tor chuan iramin na tuar don ti na ni le iram berana tor chuan I chung ko bok khan a tor huna kon thling le dona chuwang chuan ke mani kha ti khan kan in ti semai mai thrin chuwangin mizoram khuai tu tur ti hi kan ngai to thlena hun to tak zeta ani lo chuan kan ram hi ran ai na chezela ni ti kha lo khwe ve mai la kan ngai to na kan siang thrin don nia ti kha ton tuma kan ron soi thei chu ni e